In vaiin chibai leh ule. Tun tuma kan thupui tur chu tawng hriat loh tih a ni dawn a. Tawng hriat loh chungchang hi request a awm thin a. Tin private a min rawn ngen min rawn request te pawh an awm a. Amaherawh chu neutral tur nia ngaih kan nih vang hian kan tarlang lem lo a. Amaherawh chu keimah ngaihdan hrim hrim pawh hi tawng hriat loh chungchangah chuan ka nei a. Han ziah sa te pawh hi ka nei ve a, amaherawh chu tun tumah chuan keimah ngaihdan ni loin neutral ngai nia ka hriat avangin Pu Lalramlawma chenkualin a ziah sa hi kan rawn tarlang dawn a ni. Chumi hmain ka channel te min han subscribe sak ve leh ula, min han share sak ula, in ngaihdan te comment section lampangah khan in lo tarlang zel dawn nia. Tawng hriat loh hi AD 34 vel lai atang khan Kristian te zingah a awm chho ve zel a. Mi tam takin an buaipui a, kalsual theihna hmanrua pawimawh tak ni thei hialin a lang thin a. Chuvangin Bible zirtirna hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Tawng thilpek hi Bible-ah pawh thlarau thilpek zingah a awm ve tlat a, kan doin kan hnawl ngawt thei lo ang a. Tunlaia dawng leh chang zela la inhriate hian Bible-in tawng thilpek a sawi ang dik tak kha an dawng em tih te kan en ho dawn a ni. Heng te hre tur hian a bul te atanga tawng hriat loh lo awm tanna leh a rah chhuah te Bible atang leh hmasang hun atangin kan chhui ang a, dawhthei takin kan ngaithla dawn nia. Tawng hriat loh kan tih ang chi hi a sawitu leh a changtu pawhin awmzia an hriat loh. Kristian lo te zingah pawh hmasang atang tawh a lo awm thin. A chungchang te pawh an lo ziah tawh thin a ni tih hre ta bawk ila a tha awm e. Ring lo mite zinga tawng hriat loh hmanna tiin bul han tan hmasa phawt ila. BC za vel khan Byblos khua atangin Amon sakhaw betu tlangval pakhat chu a Pathian hnena thil hlan a hlan laiin a Pathian chuan a rawn man ta a. Engmah mumal nei loin a au chhuak a, hetih hun lai hian sakhuana lamah phur nasa tak a awm a, chuta tang chuan mumal nei lova tawngna hi a lo awm ta a ni. He thu hi G. A. Barton, Archaeology and the Bible, phek 253 ah kan hmu a ni. A dawt lehah chuan ziak tular Plato a nih hi BC 429 atanga 324 kha a ni a. Plato sawi dan chuan chhungkaw tawngtaina duhthu vang leh tih lui vang pawh ni loin nikhaw hre lova au chhuahna a lo thleng a. An lo harh leh chuan mi tihdam theihna te an lo nei thin. An tawng awmzia an hre lova hrilhfiahtu an mamawh thin a ni. Dialogue of Plato ah khan kan hmuh kha. Sibylla in sakhua a zawl nei nu Delos thliar kar ami chu Apollo Pathian nen a inpawlna an neih laiin tawng hriat loin a tawng tih hi Aeneid Book of Virgil BC 74 atanga 70 a chhuakah khan kan hmu tawh bawk. Delphi khua a Pythones nu hnenah hian ram huai a lo lut a, a ka atangin phuan a lo chhuak buah buah mai a, tawng hriat loin a rak ta chiam mai a. Puithiam te chuan a awmzia hriat tumin an lo chang ran a ni tih thu hi Chrysostom Church of Father hnen atangin kan hre thei tawh bawk a ni. A dawt lehah chuan Persia rama Muslim ho zingah pawh tawng hriat loh hi a thleng ve tlat mai a. Allah Allah tia an sawi rual dual dual laiin khurhna in a rawn man a, tawng hriat lohin an tawng chiam mai thin a ni. A dawt lehah chuan Greenland-a Eskimo zingah te, Tibet leh China-ah te, an puithiam te chu an Pathian bia an lam laiin English, German leh French tawng tein an rak vak vak mai a, Shakespeare-a thu te an chham tel nawk nawk mai a ni. Heng te hi ring lo mite zinga tawng hriat loh lo awm dan te chu a ni a. Hetianga Setana hian ring lo mite zingah pawh a lo thlen tir thin avang hian tun hunah pawh hian a derin a ti leh thei tho tih chu chiang sa a ni a. Eden huan atang tawh khan a tak leh a lem thu dik leh dawt hi chu a lo inkawp chho thin reng a ni tih hre hmasa ta bawk ila a tha awm e. Tawng hriat loh chungchanga Kohhran puipa hmasa te ngaihdan han tarlang leh phawt ila. Justin Martyr a nih hi AD 100 atanga 163 chhung kha a ni a. Ani chuan tawng hriat loh hi thlarau thil pek Kohhrana la awm niin a sawi a, a sawi chiang teh chiam lo a, Irenaeus, Tertullian-a leh Origen-a te pawn thlarau thil pek mi tlem te chauhin an dawn niin a sawi bawk. Eusebius a nih hi AD 126 atanga 180 ami kha a ni ve thung a. A nih ve thung kha chuan a thlawp lo hle mai a ti hian a sawi a. Montanus-a tun hnai lawka ring thar ho ten Montanus-a tun hnai lawka ring thar ho ten phurna leh zauthauna nasa tak an chang a, mumal nei loin an tawng a, kohhran tih dan thin ang takin thupuanna te an nei a, thlarau dik loa mite tikhatin mumal nei lo tawpin an rak thin a, hurna leh mipat hmeichhiatna lama insum theih lohna te a ti chhuak thin tiin a sawi hial a ni. Naizin hnu leh Middle Age hun laia an ngaihdan han sawi leh ta bawk ila. Tobenia thliar kara mawng puithiam pawl hmu chhuaktu Pachomius ani hi AD 294 atanga 348 ami kha a ni a. Ani chu lungpui chungah kum 15 a thu a, tawng hriat loh thil pek a dawng a, thil mak tih theihna neiin Nile lui chu awle chunga chuangin a duh hun hunah a kal kai thin niin Philip Chaves chuan a sawi a. Chrysostom ani hi AD 345 atanga 407 na ami kha a ni a. Ani chuan Korinth thawnkhat bung 12 hi hrilhfiah a har em em a. A chhan chu henga thlarau thil pek te hi a awm tawh loh vang a ni a ti hmiah mai a. Augustine-a ani hi chuan Johana thawnkhatna a hrilhfiah a, Apostol te hun lai khan ringtute chungah a lo thleng a, thlarauin tawngna a pek angin an la zir ngai loh leh an la hriat ngai loh tawngin an tawng a ni a ti a ni. Middle Age Middle Age kan tih chu hun lai hawl leh hun thim lai kan sawina kha a ni a. Zawlneinu an tih mai. Hildegard a nih hi 1098 leh 1174 mi kha a ni a. Ani chu hrisel lo tak mai a ni a, inlarna a hmu thin a, thil mak tih theihna leh tawng danga tawng theihna te pawh a nei a ni. Roman Catholic puithiam Vincent Ferrer hi tawng chi khat chauh thiam a ni a, a zin velnaah erawh chuan tawng chi hrang hrangin a tawng thei niin Catholic Encyclopedia chuan a sawi mauh thung a ni. Reformation hun lai hi han tarlang leh ta ila. AG Kohhran a mi, Thoman Zimmerman chuan Martin Luther hi 1083 ah a piang a, 1056 ah a thi a. Luther-a hian thil pek, tawng thil pek a dawng a. Hebrai, German, Latin leh Greek tawng te a thiam a ni, tiin a sawi a. Francis Xavier, ani hi 1006 a piang niin 1052 ah a thi thung a. Ani pawh hian tawng thil pek a dawng a, thil mak te pawh a ti thin bawk a ni. Reformation hnu hi han sawi leh ta ila. Isabel Vincent hi kum 10 lek a nih laiin tawng hriat loin a tawng a, naupang dang ten an zui a, midang te pawhin an dawng zel a, an la hriat ngai loh French tawng tein an tawng thin. Jansenista ho hi kum 17 na vel khan tawng hriat loh dawngin an insawi a, rilru fim nei loin an phur ang angin an kal a, Pope pawhin a duh lo hle a nih kha. Kum 17 na lai vel bawk hian Quakers pawl te hian tawng hriat loh thil pek dawngin a insawi a, an rilrual ang apiang hi Bible thu aiin an ngai pawimawh zawk bawk thin a ni. Arvin Guide pawl te pawh hian Bible-a tawng hriat loh thil pek kha hlawm hniah an then hrang a, Pentecost nia mi leh Korinth khua mite chan ang chi khan an then hrang a ni. Anni ho hian Korinth khua mite chan ang kha changin a insawi a. Sakhers, anni ho hi 1777 na vel an ni a. Anni ho pawl pawh hian tawng hriat loh an dawng a, mahse an thusawi awmzia hi an hre bik lo a ni. Tawng hriat loh tak tak tihna a nih chu. Tunlai hun Pentecostalism lo chhuah dan hi tarlang leh lawk ta ila. Richard G. Sperling hi Tennessee State-a USA-a Baptist pastor a ni a. 1996 ah Tennessee-ah harhtharna inkhawmpui an nei a, hetah hian tawng hriat loh a lo thleng ta a, heta tang hian Church of God hi a lo din ta a ni. Charles F. Parham, ani hi Pentecostal movement-ah chuan puipa ber a ni a. 1998 ah Bethel Healing Home a din a, 1909 ah Bethel Bible College a din leh a, zirlai naupang te thlarau baptisma chan dan a zirtir a, thlarau baptisma chang ngei tih hriatna chu tawng hriat loh hi a ni a lo ti a ni. W.J. Seymour hi Negro thuhriltu, midum thuhriltu a ni a. April ni kua 1906 ah Los Angeles hmuna thu a sawi laiin mi pasarih in thlarau changin tawng hriat loin thu an sawi a. A rawngbâwl zelnaah mi hrang hrang ten inlarna te an hmu a. Chuta tang chuan Azusa Street missionary te lo chhuakin Pentecostal movement hi a lo lar tan a. Tunah chuan ram hrang hrang 73 ah an lo awm ta a, Assembly of God, AG, tih an ni ta a ni. Tawng hriat loh hmanna chu a tirah chuan Protestant ten an duh lo viau mai a. Mahse April ni 30 1960 atangin Protestant ah an rawn inzep lut zel a. Pawl 50 zetin an pawmpui tawh a. 1967 atang khan Roman Catholic pawhin an pawm ve ta a ni. Heng tawng hriat loh te hi hmasang atanga tun thlengin ringlo mite leh Kristian te zingah a lo awm tawh a, a awm lo tih rual an ni lo a, a awm ngei a, an chang ngei bawk a. Amaherawhchu Bible tawng thil pek a sawi te nen hian an inang reng em, a dik reng em tih erawh chu kan hriat a tul a, kan tarlang chho zel dawn a ni. Bible in engtin nge sawi? Bible sawi dan kan tarlang ang. New Testament a tawng hriat loh kan tih hi Greek tawngin glossa a ni a. New Testament ah hian vawi 55 vel zet hman a ni a. Heng zinga vawi 15 hi lei sap tawngin tongue an tih sawi nana hman a ni a. Marka bung 7 chang 35 te, Luka bung 16 chang 24 ah te, Tirhkoh te thil tih bung 2 chang 3 ah te, Johana 1 na bung 3 chang 18 ah te, leh a dangah te pawh la awm hlek a kha chu kan sawi zel tawh lo mai ang. Vawi 7 chu hnam tawng sawi nana hman na ni thung a, thupuanah te kan hmu a, bung 5 chang 9 ah te, bung 10 chang 11 ah te, bung 17 chang 15 ah te, bung 13 chang 7 ah te kan sawi vek lo mai ang. Tawng thil pek sawi nan bik liau liau vawi 25 zet hman a ni bawk. Chungte chu Marka bung 16 chang 17 te Tirhkoh te thil tihah te kan hmu a, sawi tawng khan kan tarlang zui vek lo ang. Greek dictionary ah chuan glossa tih reng reng hi tawng tihna a ni ringawt mai a. New Testament ah hian thuthlung tharah hian tawng sawi nana hman a ni a, chuvangin hriat loh leh mumal nei loa tawng sawi nana hman pawlh theih a ni reng reng lo tih hi Bible in a sawi dan chu a ni tih hre ta phawt ila a tha awm e. Tawng thar tiin han tarlang leh ila. Marka bung 16 chang 17 ah hian Lal Isuan tawng thar te in an tawng ang tiin a sawi a. Pentecostal kohhran lampang hian hei hi chang chawiin tunlaia an kohhrana tawng hriat loh, mumal nei loa a sawitu pawhin a awmzia a hriat loh, hrilhfiahtu awm chuang lo, khuang te nena lampui vak vak chi angah hian an bel thin a, mahse hei hi a ni chi em tih chu tarlan tum ta ila a tha awm e. A ni hauh lo, a dik lo hul hual han tih ngawt chi chu a ni lo a, amaherawhchu Bible in engtin nge a sawi tih te chungte nena hmer tel chu tum ta ila a tha awm e. Heta tawng thar a tih hi a awmzia kan hriat a tul a, Greek tawngin thar tihna pahnih a awm a, a pakhatnaah chuan kainos a ni a, hei hi quality lam sawina a ni a, entir nan second hand kawr kan lei a, kan tan chuan kan neih thar a nih avangin kawr thar ka nei kan ti thin a. Thil awm tawh sa diam kan va neih thar kha a ni a, hei hi kainos awmzia chu a ni. A pahnihnaah chuan neos, sap tawngin news an ti a, hun chungchang sawina tana hman a ni a. Entir nan, nitina chanchin lo awm thar, la awm ngai lo, awm thar diai sawina bik a ni a, hei hi neos awmzia chu a ni. Han sawi belh mai maiah chuan neos hi kan lo hriat loh takin hei tunlai Hyundai car pawn neos an neih hi. An car thar diai, la awm ngai miah lo, a design thar tihna ni ber ang chu. Kan sawi belh mai mai a ni chu. Tichuan, Marka bung 16 chang 17 a tawng thar sawi nan hian neos hmang loin kainos a hmang tlat a. Chumi awmzia chu tawng awm tawh sa, mahse a la thiam loh leh a la hman ngai loh, hriat pawh a la hriat ngai loh ni si, thlaraua tawng theihna thil pek a dawn avanga a lo hman tak sawina a ni a, chu chu tawng thar kainos chu a ni. K-A-I-N-A-I-S tiin a lo zawng duh te kan awm chuan kan lo zawng dawn nia. A spelling kan sawi lawk a nih chu. Heng Isaiah bung 28 chang 11 te, Korinth thawn khat bung 14 chang 21 te, heng te a tawng hrang a tih te, awze mi te leh ram danga mi te hmuin a tih te awmzia pawh hei bawk hi a ni a. Hnam dang daih tawng hrang daih hmangin thlarauin tawng hrang daih hmangin thlarauin a tawng tir ang a. Chu chu ring lo te tan Pathian hnathawh ngei a ni tih chhinchhiahna a ni dawn a ni. Chuvangin Marka bung 16 chang 17 a Lal Isuan tawng thar a tih hi tunlaia mihlim in tih thenkhat te awmzia leh mumal pawh nei loa an rak buai nuai nuai nen hi chuan a in an hmel loh hle a ni. Pentecost nia tawng thil pek chungchang kha han tarlang leh ila. Tirhkohte thil tih bung hnih chang khat chang li ah hian Lal Isuan a lo sawi lawk tawh ang ngei khan tawng thara thuhrilhna a lo thleng ta ngei a ni tih kan hmu a, hei hi tawng thil pek chu a ni. Tawng thil pek chu a awm ngei a, hnial rual a ni lo. Amaherawh chu thlarau atanga tawng thil pek chu mumal nei lo leh awmze nei lo, tawngpawng rak vak vak a ni lo tih chu a chiang hle a. Chutia hnekin ram hrang hrang awm leh hnam hrang hrang sawm chuang zet ten thlarauvin a tawng tir anga tawng dang zela thu an sawi te chu an pianpui tawng angin an lo hre thei vek zawk a ni. Tawngpawng rak vak vak ni lova Pathian thil tih ropui zia kha khalaia hnam chitin te hnenah khan thlarauvin tawng dangin a sawi tir zawk a, thlarauvin a tawng tir ang zelin tawng dangin an tawng mai a ni. Chuvangin Pentecost ni ah hian tawng danga tawng theihna thil pek an dawng a. Chu bakah an tawng ngaithlatu lam te pawh khan an tawng awmzia hriatthiamna thil pek an dawng ve bawk niin a lang a. Chutiang bawkin Pathian thu te chu Pathian thlarau vek lo chuan tuman an hre lo tih a ni si a, Korinth thawnkhat bung hnih chang 11 ah kan hmuh kha. Pentecost ni a thlarau thil pekah hi chuan a sawitu leh a ngaithlatu tur ten an hriat theih Chutiang tawng ngeia tawngna a ni tih a hriat theih awm e. Korinth thawnkhat bung 12 chang 10 atanga hnih riatnaah hian thlarau thil pek te zingah tawng chi hrang hranga thusawi theihna hi a lang a. Tawng hriat loh glossa hrilhfiah theihna thil pek a awm thu a rawn sawi leh a. Heta Mizo Bible-a tawng hriat loh unknown tongue tia dah hi Greek Bible leh English Bible-ah a awm lo. Living Bible-ah chuan midang hnenah a la zir ngai loh tawnga tawng theihna a pe tiin a sawi a. Chuvangin helai thua tawng thil pek a rawn sawi pawh hi a hma kan sawi tawh ang tho kha a ni awm e, a ni e. Korinth khua tawng hriat loh chungchang hi tarlang leh ta ila. Korinth thawnkhat bung 14 chang li ah khan tawng hriat lova thusawi chuan mahni chauh a insiam tha thin. Thuhriltu erawh chuan kohhran ho a siam tha thin zawk tih a sawi a. Bung 14 changa ah, Tin in za in tawng hriat loh te a thu in sawi ka duhsak cheu a, nimahsela thu in hrilh ka duhsak lehzual cheu a ni. Kohhran hovin insiam thatna an hmuh theihna turin a hrilhfiah leh nghal loh chuan thuhriltu chu tawng hriat loh te a thu sawitu ai chuan a ropui zawk reng reng a ni. Korinth thawnkhat bung 14 chang rukah vek hian tunah unau te u tawng hriat loh te a thu sawiin in hnenah lo kal ang ila, hriat tirna lam emaw, hriatna lem emaw, thu hrilhna lam emaw, zirtirna lam emaw in hnena ka sawi si loh chuan enge ka tih sawtna che u awm ang a lo ti a, tirhkoh pawl an lo ti a. Tin bung 14 chang sarihah thil nung lo ri thei te pawh phenglawng emaw, chingchang emaw hi mumal neia a rik loh chuan eng hla nge an tuma an kaih, engtin nge a hriat theih ang tiin tirhkoh pawl an lo sawi bawk a. Tin bung 14 chang riatah hian tawtawrawt hi mumal nei lova a rik chuan tunge ralkap turin inbuatsaih ang a lo ti a, bung 14 chang kuah. Chutiang bawkin nangni pawhin lei hian tawng hriat awla in sawi loh chuan eng thu nge in sawi engtin nge a hriat ang, boruak a tawng mai in ni ang asin. Bung 14 chang 10 ah khawvelah hian tawng chi hrang hrang tam tak a awm a ni ang e, nimahsela awmze nei lo reng reng a awm si lo a lo ti bawk a. Engpawh ni se Korinth khua hi khatih hun lai khan ramhuai biakna leh witchcraft lamah an sang em em tih hriat tur a ni a. He Korinth khua tawng hriat loh ang hi kohhran hmasa dang zawng zawng te khan tumahin an chang ve miah lo tih hi chhinchhiah tlat tur a ni. Thlarau thianghlim thil pek vek ni ta se engvangin nge awmze hriat loh tawng midangin an lo lehlin sawifiah chawp ngaia thu sawi theihna chu kohhran dangah te khan chang an awm ve miah lo tih hi ngaihtuah ngun a ngai a ni. Tirhkoh pawlah hian an tawng hriat loh phuah chawp vel chu duh loin mawi hnai taka a khakna a ang zawk em em a ni. Tawng hriat loh kan tih hi a awmzia tak tak dispensation atanga kan chhui dawn chuan Babela tawng tih danglam atanga hnam nationalism lo piang leh ta. Pentecost nia tawng in hriat pawh lehna khami leh lei tang leh fire cleansing of course te nen hian en mil zar zar tur a ni zawk awm e. Soibel zui tur chu kan ngaihdan kan pawm dan Bible atang leh secular history leh present leh science atanga han examine kual vel mai mai tur chu a lo awm teuh ang a. Pentecost nia an lei phuarna hal ral sak ani chiah khan one language tawng chi khat mihringin kan lo hmang leh thei ta chiah. Chutah chuan nation indaidanna bang ṭawng hi Pathianin a rawn hriat leh ta chiah bawk a ni. Chu chu Pathianin kum 2500 a lo ensan tawh Jentail te, Babel aṭanga ar khaw thim dai tak meuh meuha lo vak vai tawh hnamte lamah a rawn hawi leh ta tihna a ni. A ropuiin a lawmawm ngawt mai. Awle, heti chinah hian kan duh tawk ang a. Tikhan ṭawng hriat loh chungchang chu kan han tarlang a. A ṭawng hriat loh hrim hrim chungchangah chuan a kohhrana zirte, a ngaithlatu zirte pawn ngaihdan a dang thei khawp ang a. Kha kha Side A ah ngai ta ila, Side B lampang, Pentecost lampangin tun thlenga an chang chawi dan, an la kalpui zel chhan te pawh hi a dawt leh a neutral taka thlir theih a nih beiseina nen tarlan kan tum dawn nia. Kan duh tawk phawt anga chhunzawm leh vat kan tum dawn nia.